zai ngai thanga min te a cham te du so mangu hei với này hiện cái sai thì đó là cái lòng khóc mình sai mà in thu tiền te soi về chuyên rồi anh thì avang in tiền te monitor kha tiền in lệ ring set chuan in kan soi về lúc đó chu YouTube pa hiện comment pakhat thi ka chiara vote khác khi phur na po pakhat ma kan hei to lo se tiem chu lo se ati ni chu da chuan zia chuan mizo mi puite thalai thi kan be dong em vote po hi thak pe na riu ru po hi kan nei to lo ni chu tiang khop chuan kan riu ru ya be dong to chu wang chuan ZPM chu lo se ka thak pe to lo an ti ni chu vai kan ram hi ding thar le angai kan el puite chuan an ral thuama hau sak na te sum te po an lo chele kan mei thei cái này ra thuồng chú thà ngul ngam le pathian thu nung ani kan tia chuan in kala sak tur hi sang ni kum som pali liam ta vel khan pu sang lian thangan la lo phua mi zo mi puiten vote kan thak na konga pathian ron chunga dik tak vote kan thak theinan alo phua ania chu kan sa tuna hian a hun tak kan ka sa thei don ning ka ria kalong khop mea tuna hian ram chana lalma ding tur lalpan azong mega tuna hian kan vote hi keimani le pathian in karani mizoram hian pathian hian thilti theina ron man na dua chuwa thilti theina man ruwa tan chuan kan vote kha aman ruwa kan ni ti kha kan sia reng kha angai ni ti kha kan soi ma sa ni idin thar lengu ti kan sange a thei theng kut te mi lo ben pui don nia sa indo amin kamin daw dolo nalpari tutesu ira kuatu kupuichi natira karawun nale patian tungali ramsu atsian someday so free mangai ta te alu dai zo ta em ni mangai na aswani mani masia na le du am na te chuan du le sang se ram chu asia lo Hey,
se itinanala el resto omlovi pero quien siga lleva covelenga